John kan lo post lo ka music ha zona tlem an cham thin tun lai a promise Mizoram an thang le do na district ai o in an on chwa ka nula chwan vor chu tiang am chu voi India hian ke GP rising day hong tu te hian nula thatak tak mai kan na ya tuna hian kan contestant pakhat la kim lo chho ro se stage a hian contestant pakhat la bawa ni quay khăn in thẹn chỉ lâu lâu thì anh tin nó là cho mình tin liền minute ni chung hun kan pe nga
안나짠 카 조한 간단 피퍼라 로드 팔로 펜셀 무드린 네 중에 1, 2, 3 테이블에 저서 담배가 들어 담배고라 이쁘나 네 거기